Ole tun makam video ta tun hei sakwa chungchanga mei thilu chu lupui pasal in nei chungchanga ni berang chu mei thilu chu mi pa ni ti tongkam lar lu tuk e nge ko ran pol thui tu pastor tam tak te pona e nge tharawa sang tak tak ti te pona tongkam an man lar em bible chung mi mei thilu chu mi pa ni ti hi han soi ve lo ko dwa a ti khop me bible a chung ania mei thilu chu mi pa ni mi palu chu christian ni ma se a da che hi kan in zel hi nga ya ani le dole comment na lama tin no soi ve nga e mei thilu chu mi pa ni ti se Christian mei che hian Hindu te Muslim te hi vanei ta se mei thilu chu mi pa ni chi wangin ani le Hindu a chun mi pa sakwa a chun anwa let mai do na mi ti de kha an se don te la ni lo pon na a mei che zo Christian zo khan e laklu tlat tum ta se chu chu e enge dan kalami til diklo ti mi an ti don te la nge Christian te chuan sa ko dang ne kan in kar chu mo chen chu kan the o me a Hindu te sa ko dang chen do se thiam lo po ni se kha Christian mei che na e kami sa ko dang mi Yesu be be lo Yesu pathian nei ve lo te e Christian a seng lu tum tla ta kha e nge Christian te chuan thalo diklo kan ti om lo ve ka kan na ni ro fli ma te po Marcus Benicus ka ka apial no ka Christian no nia laklu dan kha ngai to ve ngara among ngai sia pial pa kha rom pathian bi ania among ngai sia laklu atum ngara atang kan enge Christian nu kha tunga mi kha kan sei don me kan thei lo ka Christian te zon kan dem om lo ve a dem ma kan om mang lo ve ti thiam om kan ti thau mai chu ban Christian hian sa kho dang hi Christian nu la hian a vaji ngot tu ram mi ani lo chu ro ne chu tiang che chuan mei thilu chu mi pa ni kong en kim ma mi pa chu en tu lu tanga za dar tu ma se bola chun te na ti ve mi pa in anu le pa kal sana no pu von tur ne ti ve tlet mani chu ben khalai ka chu sei ri chui lo mai la mei thilu hi mi pa ni chuan mi palu po Christian ni nge tur ne ban rin na kong dik zo mi ni nge tur ne chu tiang rin na kong dik zo ni lem lawa nge ni ka tia mei thilu chu mi pa ni tia zui ngot kha chu khovel thlir na tang chuan alo om tho pon ni mai thia amar chu rin na lam tak tak thlir na pathian lama tanga thlir na tang chuan chung lama tanga thlir na tang chuan Christian nu la khan sa kho dang a zu shum shum kha a fu to lo a zom kha thiang lo shum shum ti kha mei thilu chu mi pa ni chuan mi palu po Christian ni nge tur chatuan ram thleng phatur rin na ani nge tur ne chuan chu me chuan ko ran pol pon yang nge ko ran pol rang nei an ni pon
mi palu hi kristani nge tu se kan se du ne ka channel tam tak min subscribe sak tur ka lo me ma ne subscribe te ko to mi an subscribe le tur kan dil che wa kan dil tak me jo like to comment te me pe sak le turin kan dil tak me chu ne